Ka fa hian tawng lamah harsatna nei biak pawhin a ngaihsak vak lo. A chaw ei a tui lo a, ei tur a duh tui em em tih te hi tunlai naupang tam tak buaina a ni mek. Heng te hi naupang awmtleina atana kan hman phone leh dangte nen a inkungkaih tlat ta lo ni. Digital khawvela kan chen tak tak hma khan kan inawmtleina ber chu TV leh dangte a ni thin a. Enge chhuak tia a entuin thu kan nei lo va. Internet a rawn thleng a, hum bo mai theih phone ah internet kal tlangin kan duh duh hmeh chhuah theih a ni takah phei chuan naupang atanga tar chenin inawmtleina atan kan hmang a. Tam takin nauawmna atan te, an harh lutuk tur vena atan te leh lenai chuan ti tein kan entir a. A then phei chu kum an tlin hmain an hmai bulah phone kan chhawp a, an screen bih hun chhung a tam ta hle. Mizote tan phei chuan inawmtleina tan bera kan hman hi kum sawm pawh la tling lo a nih avangin a nghawng tur lam kan ngaihtuah chiah lem lo a, tunah a rawn lang chhuak tan ta a. A tha lam a awm a, a chhe lam a awm bawk a. Screen time kan tih chuan TV a ni thei a, phone a ni thei a, tablet a ni thei a, mihring tak tak inbiak pawhna tel lo a screen ni hrim hrim kha a ni ta. Chu chumi chuanin tam takah naupangah nghawng a nei a, sap tawng thiam phah nan te kan thil a hmuh ngai loh leh hriat ngai loh, a taka an hmuh tur awm lo, hriat phah nan te an ngaihtuahna tih zau nan nasa takin a pui thei a. Chu bakah chuanin nu leh pa te tan hun an fate an hmanpui theih loh, an awm tlei hman lohnaah khan screen khan a lo chhawk zangkhai a, nu leh pa hnathawk chi tan phei chuan an hun pek theih loh ai zawng zawngah khanin screen khan an fate lo awm tlei sak a, a tangkai em em a. A tam berah chuan kum mila tawng thiam loh phah hi an tam em em a. A chhan chu mihring tak tak nena inbiak pawhna kha a tlem ta a, tin anmahni pawh an taksa han che vela thil thar an thluakin a han thiam thar tur khan khami hun tha kha an tawn loh phah hrim hrim a, khami vang khanin an an development ah naupangah chhan chhohna ah khan an kum mil lo, an kum mila an thiam tur khan thil tam tak an thiam lo, langsar berah chuan mihring dangte nena inbiak pawhna hi nia. Tin pakhat leh ah chuan ei leh in chungchangah an thil ei duh bik chauh kha an nei ta thin a, hemi case hi a tam em em a, buh a ei duh lo tih ang te chaw ei ah harsatna kan nei tih hi a tam em em bawk a, chu chu screen ina a effect langsar em em zinga a lian pahnih a ni. An han khaikhinna zirchianna a a lan danah hianin a negative zawk hi chu a tam chu tam daih zawk a, a positive kha chu sawi tur tam tak chu awm mah se a nghawng pawi a te leh a nghawng pawi tuartu a te tan hian a pawi theih em vang hian chumi a fimkhur a ngaih vang chuanin ram hrang hrang naupang lam mithiam hianin protocol pawh an han set hlawm bawk a. Arlel Rinawmi, Awmi hi speech pathologist a ni a, Aizawla clinic pahnih, Chanmari West leh Dawrpui Vengthara clinic-ah te a thawk a. Tawng lama harsatna nei ten an pan thin a. An harsatna tawh pawh phone en tam lutuk nen inkungkaihna a nei a. Keimah hi ka working hour atang chhut tai la, zingdar sawm velah chan angin lo inchhut tai la, tlai dar nga vel thleng. Darkar tin client ka nei thei. Chumi awmzia chu min pan lo pawhin tam dawn lutuk sia maw? Chumi ah chuanin amah erawh chu min lo pan tute zawng zawng hi screen time effect vek kha chu an ni kher lo a, harsatna dang te pawh a awm ta a. Amah erawh chu keimah bikah chuanin naupang case a ka case neih tam ber hi screen time effect leh autism hi nih chu a ni. Harsatna an tawh hi autism nen inlaichinna thuk tak a neih avangin Autism chungchangah hian i kual lawk teh ang. He danglamna hi pianpui a ni a, tawng leh hriatna dangah harsatna an tawk thin a. Data nei tha US-ah phei chuan pianpui an pung nasa hle. Zirchianna in a tarlan danin kum sang hniah kha chuan autism spectrum disorder nei hi naupang sang khatah paruk point pasarih an ni a. Kum sanghnih sawmhnih ah chuan naupang sawmthum parukah pakhat an ni tawh thung a, hlauhthawnawm khawpin an pung chak a ni. Enge mawlmang deuha hrilhfiah dan awlsamah chuanin a pakhatnaah chuanin an harsatna neih ngei ngei thin chu social communication-a inbiak pawhna chungchangah. Midangte nena nun ho a inbiak pawhna chungchangah tawngah khamiah khanin an kum mil khan an tawng lo a, an kum milin mi biak pawh an thiam lo a. Tin, repetitive behavior an tia thil ngai eng emawni an zuang a nih pawn zuan char char te maw khatiang kha tin hei repetitive behavior hrim hrim thil tih ngai tih nawn tluk tluk ang chi te. Tin, a symptoms pakhatah chuanin an thiam thil zawng hi mipa engtin nge niang midang te aiin an thiam filawr leh si. An thiam leh lutuk si nih chu eye contact hi an harsat em em thin bawk a, a tam zawk hian ih mita han en chat a, han inbiak a, ih lo chhawn chhaih tu te emaw lo be tu te hmel a han en chat chunga inbiak kha an harsat em em. Chu chu mawl mang deuh hlek hriat fiah awlsam tura han sawi fiah dan chu ni. Mizoramah chuanin Clinical Psychologist ten diagnosis an siam thin a, ih Clinical Psychologist leh Developmental Pediatrician ten diagnosis hi siam theih siam theitu te an nia. Amaherawhchu chu ka hriat chinah Mizoramah hi chuan Clinical Psychologist te chauhin diagnosis in siam thin a, India rama test kan hman ho ah hian diagnosis mumal tak hei hi autism a ni e kan tih theih kum hi kum thum an niin a ni tlangpui nih chu chhan chu kum thum chu thluak ah la Hei a la chhang reng a, a la danglam reng vangin kum thum an nih hnu hian hei autism a ni e tih khan an chian thin a. Amah erawh chu kum khat an nih a, an thumal pakhat pawh an la sawi thiam loh te, kum hnih an nih thleng te a engmah la tawng lo an tih te hi chuanin mithiam panpui vat se ih Khatiang lama pui thei te panpui vat khanin enkawl hma poh leh khan kum thum an nih te meuh chuanin keimah min rawn pan ang te pawh ni se, kum kum khat a ni tawh a, a la tawng lo a, kum khat leh chanve a ni tawh an tih ang te pawh kan han enkawl. Kum thum an nih meuh chuanin i autism a lo ni nih pawn Enge a severity kha a hniam tawh thin a, enkawl hma kha a pawimawh em em a. Chuvang chuanin kum khat, kum hnih ang bawr vela tawng lama hnufualna a awm kha chuan mithiam pan vat kha a hlawk ber. Autism hi pianpui a nia, tin Hei hi enga ti nge han tih chat tur hi, hei hian a thlen a, han tih chat tur hi tun thlengah hi tun thleng hi chuan hriat tur sawi chat tur hi a la awm lo a, amaherawh chu kan han hmuhah hian a tam berah chuanin ah thluak lampangah hian hei hetiang autism nei chuan hetiang hi an nei a tih hi a tam em em ta. Chuvang chuanin an pianpui an nih dan a nih vang khanin Tihdam theih chu ni lo a, tunah chuan tihdam kan tum tur pawh a ni chiah lo. An an pian dan an nih dan a nih avang khan amah erawh chu khatianga pian an pian dana danglamna danglam bik an neih vang khan nitina nun hona ah leh thil tihna khan harsatna challenge kha an nei tam bik em em a, chu chu enkawl theih chu an ni. Enkawlna tha tak an dawn chuan outgrow Han sawi tur te pawh an awm, an kum an naupan viau lai te tha thei ang ber enkawlna an sawi te chuan amah erawh chu a dam ta e tih dam tur a nih tih ang zawnga ngaih tur pawh kha a ni chiah lo autism chu. He danglamna hi ram changkang leh ram danga mi chauh a ni lo a, Mizoram ngei pawh min luhchilh tan mek a. A mangan thlakna lai pakhat chu siam chawp theih a nihna lai hi a ni a, chu chu Virtual Autism tiin an vuah a. Virtual Autism hi naupang awm tleina atana phone kan hman atanga reilote chhung ringawt pawh hian harsatna a lo siam tawh reng mai. Mipa naupang kum li mi nia, amaherawhchu chu thu mumal kha la sawi lo hrim hrim a, han tre leh han au vel chauh kha a la tia awmze nei a, thu mi han biak pawh nana han tih te pawh kha a ni lo a, apple chu ti thiam vek eh mango ti thiam vek, cat dog a ti thiam vek, amaherawhchu chu mi kha be pawh lo, a mamawh pawh dil lo a, a duh loh pawh sawi lo a, khatiang khan communication kha a la awm lo a ni. Chu chu Case history kan han lak a, kan han inkawm chian khan a naupan lai khan kum a pian tir atanga kum thum a nih thleng khanin a pa hna avangin eh quarter an awm thin a, thenawm han biak pawh leh kawm tur pawh neih lohna ah khan an a pa leh a nu leh amah nen khan an awm thin a, chuan a nu leh pa te khan screen time chungchang kha an lo aware lo bawk sia kha vang khan ani pawh thla hnih thla thum a ni chang screen a en char char chaw hrai nan pawh a mut lai chein a en lo tih ang vel kha nia. Virtual autism chu engtia rawn insiam chawp nge ngaihtha pawi em tih te hi hriat tel tul a ni ta a. A chhan chu internet pek man a tlawm tawh si, wifi a chak tha tawh bawk nen. Phone en nasat kawngah hian khawpuia chengte chauh ni lovin thingtlang zawka mite pawh an bang chuang lo a. Phone en nasat avanga harsatna thleng hi Mizoram dung leh vangah sawi tur a awm mek. Mihring hi ti teh ang, kum thum hnuai lam kan nih lai hian kan thluak hi chhang nasa khawp mai a, sensory motor stage an tia mithiam ten. Ih chumi chu chumi hun laia kan thluak ina a engtin nge a mamawh ang tawk hun tha te, thil thiamna hun te a neih loh khanin eh a nih tur ang kha kan ni phah loh phah ta thin a ni. Chu chumi chu ih screen time tam lutuk hei excessive screen time kum thum hnuai lamina an tawh khan khami kawngah khan an motor sensory chungchangah khan nasa takin deprivation an nei a, nasa takin ih an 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 development tam tak kha an kum mil lo khanin a pawt thu thin. Chu naupang ina thil a en ngar ngar a, phone emaw TV emaw a ngaihtuahna a pek char char kha chuanin nasa takin a mit leh a beng chauh kha a chhang ta a ni. Chuanin a sense hrang hrang kha enge a environment nen a chheh vel a, mihring a ni maw, thil a ni maw, a thil tihna tur opportunity a tlem miau vang khan a thluak pawh kha a chhang ta lo ta. Chu chuanin a thlen chu inbiak pawhnaah khanin an thiam tawk lo ngei ngei ta. Tin, an sense dang kha an Tih chhan loh avang khan stimulation te a awm loh avang khan a chhang lo bawk ta. Chutiang ang nga a chhan lohna nana chuan an pianpui ah an pianin engmah harsatna pawh awm lo se chutiang harsatna nei kha chu autism ni china kan sawi fiah ang autism te harsatna ang kha a nih miau vangin virtual autism tih hi hming an pe a. Tin virtual autism tih hi a rei pawh la rei lo a, a hming petu hi ih Doctor Zamfir tih nia Romanian psychologist a nia. Sanghnih sawm pasarih velah chauh khanin a term hi a coin a, ih research a ti atang maw? Chu chumi chauh chu rei chu la rei lo a hming an pekna pawh hi. Chu research an han tihna chhan pawh autism anga diagnose autism anga ngaih tam takah hianin intervention kan han tan a, enkawlna kan han pe a, amaherawhchu hmasawn chak ta lutuk keimah ngeiin a ka case hmuh ah pawh naupang tein eng nge autism a nih hi autism angin a awm autism anga kan ngaih ah maw kan enkawlna kan han pe a, hmasawn chak lutuk a a then phei chu enkawlna tha tak tak rei tak an han dawn phei chuanin autism a ni ang a tih ngaihna pawh awm tawh lo khawp a khatiang kha a awm theih vanga ih mithiam te pawh an ngaihtuahna luah a khatianga zirchianna han pe kha a ni ta keimah ngei paw'n chutiang chu ka nei ve nual tawh. Mizoramah pawh chu chu a rawn thleng reng tawh tihna a ni maw? Aw, a chhan chu kan hre theuh ang a, keimahni pawh virtual autism tawng thei tur khan kan naupang ten phone an khawih nasa lutuk tlat a, kum thum hnuai lam an nih laiin khami kha khatianga hun hmang ho zingah khan virtual autism kha chu awm a nih vang khan. Tunhma deuh chuanin hei khawpuiah chauh te emaw ih mi tlema mi awm thei deuh hlek karah te emaw a awm thin anga ngaih na chen kha a awm thin a, amaherawh chu tun hnai chauh pawh ni chuang lo anga keimahna tun hnaia min be pawh tute min rawn tute phone call kal tlang ang te pawh min rawn be pawp tute hi thingtlang ih pilril ve tak tak a mite pawn hemi harsatna hi an nei tho a, chumi vang chuanin lehlamah chuanin hetiang chungchang Zirtirna te, chhiar tur te hi i lehkha thiam tak nu leh pa chuan invenna chang an hre tawh zawk a, phone te screen hrim hrim ina a effect dan te a pawi dan te kha hrethiam pha nu leh pa zingah kha chuanin invenna chang kha an hre zawk a, amaherawhchu chu chutiang ni lo nu leh pa lehkha thiam sang lutuk lo ang chi te sap tawnga khatianga inziak leh zirtirna dawng lo ang chi karah te khan khat a pawizia hrethiam pha lo a lo pe mai kha tam tak an awm. Chu thingtlang mi angah pawh tam takin hemi screen effect hi kan tuar tih a tak ngeiin ka hria keiman. Mizorama naupang phone en tam avanga harsat nan tawh i hmuh tawh chin te nangmah rawn pan ang chi te maw khang ho kha eng ang te nge an nih tlangpui? Chu kei chu speech and language pathologist ka nih angin tawng lama harsatna kha a tam ber ka tawn chu ni ta tin chu screen time effect ah pawh a tam ber chu communication mi nena inbiak pawhna te midang nena nun ho a thil han tih ho na angah khanin a nghawng a nih miau vang khan inbiak pawh leh tawng lamah khan harsatna chu tam em em a tin tam em em pakhat bawk chu. Ei in chungchangah a chhan chu screen time chu chaw hrai nan kan hmang nasa lutuk a, chaw hrai nana kan hman chuan naupang khanin a dawlh ringawt a, phone kha a en char char a, chu a mit tho kha a thluak lamah pawh a khaw hmuh leh a beng chauh kha a in stimulate ta nih chu. Chumi chuanin ka chaw ei hi eng anga engtianga tui nge maw a thlum nge a hang nge eng anga sa nge a nem nge a sak nge tih zawng zawng kha a sense tam tak a thluak kawng hrang hrang a chhang ve tur Tel lo bawk khan chaw kha ei ta thin a, khatiang anga enkawl chhoh naupang screen time tam lutuk kha chu chaw ei a harsat lutuk duh loh a ngah lutuk a duh bik te chiah ei theih tih ang chi kha a tam khawp mai. Screen time ah chuan Mizo tawng kher an lo en lo a, a tam berah chuan sap tawng an lo en thin a. Kha kha mihring tak tak tawng, Mizo tawnga tawng aia sap tawnga tawng kha an benga luh hnem zawk na nana chuan an tawng thiam kha sap tawng a lo ni ta thin a, kan hriat theuh ka ring tam naupang tam tak sap tawng chiah thiam a, sap tawng chiah hmang thin a tih kha an tam ta em em a, chu chu tawng thiam ngawr ngawr hi sap tawng a ni maw, Mizo a ni maw, Vai a ni maw, tha zawk leh chhe zawk kha chu a awm miah lo na chung khan hetiang ang sap tawng chauh thiam naupang Tam tak hi a buaithlakna chhan chu sap chung an lo thiam viau a ni thei a, amah erawh chu an chenpui te, an chhung te, an pi leh pu te nen an inbiak pawh theih loh kha chuan harsatna a thlen leh tho tho. Hei thenawm dawrah thil an lei thei lo ringawt a, sap chung chuan an duh tawkin an tawng thei mahse communication chu lehlam ina hriat thiam ve tho kha a ngai sia, khatah khan sap tawng thiam vek kha Khaw chhungah eng nge engtin nge nia chen ho naah te khan an lo ni si lo a maw chuan thian inkawm chungchangah pawh ni se communication chu sawi tawh angin inbiak pawh chu keimahna tawng ka thiam bakah khan lo ngaithlatu khan a hriatthiam tel ve ngai sia khatah khanin lo hrethiam tawktu an awm loh vang khanin thian kawm chungchangah te thleng pawh an environment in a zir loh phei chuan maw an inchhung te an awmna an kalna piangah sap tawnga lo tawngpui tur kha chu awm se. Harsatna a awm lo anga marawh chu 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 kan ramah chuan a la ni thei si lo a, kha khanin sap chung chauh a thiam kha chuanin kawm tur te an nei lo a, tin anmahniin pawn hrehawm tih chin kha an nei a, tin nu leh pa pakhat ka tawn phei chu umm anmahni a nu leh pa kha chu lehkha thiam lutuk an nia an be thei lutuk a an fa kha chuan amaherawh chu Thingtlangah an pi leh pute bula an han kalpui chang khan an be thei lo a, chu mi chuan an tu leh an pi leh pute inkara inzawmna relationship kha a khawih chhia inbe pawh thei lo na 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 kha chu maw. Khami vang khan nu leh pa pawn hrehawm tih hun tawrh theih loh hun tin an tianga naupang sap chung chauh hmang nu leh pa chuan an hre theuh ang a, demna kha tam em em a ni. A tir chuanin an tuar thei a, nu leh pa tam tak pawn an la tuar thei tho ang a, amaherawhchu kha kha nu leh pa pawn min dem nasa lutuk a, I in fa in Mizo chung in thiam thir lo in tia tih ang chi a demna hrehawm ti deuh deuh pawh kha ka tawng tawh a. Tin, sap tawng chauh a tawng chungchangah chuanin fimkhur ngai deuh chu a then chu sap tawng chiah thiam a an tia, amaherawh chu an rawn hruai a, naupang kum nga mi sap tawng thiam kha language test te kan han tia. Kum nga mi sap naupang ina tawng a thiam tur ang zat kha an lo thiam chuang reng reng lo a, Mizo tawng thiam chuang lo, sap tawng an kum mila thiam vak chuang lo khan laklawh deuh khan an awm thin a. Khami vang khanin screen kan pe nih pawn an bula an chenpui an chhungtena kan pek enge kan biak tho khami kha ngaih pawimawh a ngai em em. Phone leh screen dangin min hual vel a, naupangte hi en lova awm tir tawp chu thil thei a ni lo tih chiang a. Chutih laiin phone en avanga tawng dang thiam te, an knowledge tih zauna atana hmang te an awm a. Tam tak chuan faten thiam thil an chhar tharna avanga phone entir te an awm thin bawk. Naupang pakhat chu a tet lai atangin phone a en atangin hnam dang tawng a thiam thin a. Chu lo pawh puitling leh lehkha thiam pangngai takin an hriat zawh hauh loh tur te thlengin a thiam thei a. A chhungte tan chuan inzirna alawm tiin phone en hi a tana tha tura ngaih-awl tak tur a ni. Mahse he nau hi an thenawm khawveng te chuan an fate bula awmah an duh mang tawh lo. Naupang inkawm dan a thiam lo a, kut thaw chet a ching bawk a. Naupang special tak ni chungin a lehlamah khawsak pui harsa a chhuak mek. Aw, academic skills ah khanin an sang deuh deuh khan tam a ni. Chumi ah chuanin nia an weak point leh eng nge an that bikna zawn fuh thiam pui te hi a pawimawh em em a, chhan chu. An thiam bik thilah chuan above average lutuk tluk rual loh kha an ni leh bawk sia, amaherawhchu hetah ih thil basic te te kha an ti thei lo leh sia, khami khanin ih enge enkawlna te an mamawh ang te an dawn loh khanin an khawngaihthlakna chhan an khawngaihthlak theih chhan chu ih thil Ropui deuh deuh ti mai ang hria in ti thei mahsengin heta ka ril a cham ka chumi chu a na hei hi ka duh lo tih a sawi thiam loh kha chuan amah ah tawt hun te maw in in express hluai a ngaih hun te kha behavior issues a awm hun te kha a awm thin. Nu leh pa thenkhat chuanin kan fate a bulah kan awm tir ngam lo an ti ta a ni. Aggressive chang a nei ni mai thei. Chu chu tunah amah hi kum sawm chuang ti tak mai ta ila a lo ni tawh ta. Chumi ah chuanin Khami kha a la a lang chhuak tan tihna a ni thei ang. I development ah hianin executive functioning an tia mihring hianin hei kan thinrim viau chang te kan hun tawn a fuh loh viau chang pawh a khatiang ang zawng zawng a lang lo a inkam dan kan thiamna skills hi executive function maw i emotion regulation an tia khemi control thiam theihna hi khami kha neih loh kha Autism ah hianin a common em em bawk a, tin ih autism nei autism ni kher lo ah pawh chutiang chu neih thei a nia umm chu chu ih zir ngai enkawl la a thiam te puihna hmanga in zir ngai in enkawl ngai a ni. Hetianga Thanglian te hian an len hnuah rilru lama harsatna, depression leh anxiety an nei duh bik a, mipa ah a hluar lehzual. Phone atanga inzir te hi an thiam em em karah lehlamah harsatna thlen ngaihtuahin a man chuang lo. Chuvangin harsatna a siam lohna tur chuan inven a pawimawh ta ber. Nu leh pa, pi leh pu ten bithliah chin neih thiam a, an dinhmun thlithlai peih a tul ta tihna a nei a. An thil en pawh harsatna a siam loh nan a tha lama hman dan a awm bawk. Screen time neih theih tur zatah hian protocol hi American Academy of Pediatrics te, Canada te, tin Indian Academy of Pediatrics ngei pawn protocol hi a pe a. Chuan sawi ber tur ka hre lo a, in duh leh in lo en a ngai hran tih te kha. Amaherawhchu a tlangpuia an tih danah chuan hetiang ang ho reng reng hian hemi naupang mithiam ho reng reng hianin kum Thla 18 an nih thleng hi chu zero ni thei se maw engmah nih screen kha lo pe lo se tin chumi screen an pe a nih pawn ih nu leh pa ten enpui se maw video chatting a ni maw educational thil a ni maw khatiang khan nu leh pa te tel zel kha ni thei se tih a nia tin kum hni atanga kum nga ah hianin ni khatah darkar khat aia rei lo tih hi nia an duh dan hi tin. Ih kum ruk a chak thang a, a rei eng lo ang a hi chuanin ih tlemin a zia deuh a, amaherawhchu screen kan pek reng reng hianin ih nu leh pa te hi tel ve thei se, an thil en te pawh va hriatpui hrim hrim te maw tin ih tangkai deuha hman theih dan pakhatah chuanin educational deuhin language zirna atan pawh lehlamah chuan a hman theih tho ta a ni, amaherawhchu nu leh pa te pawn ih example ah Peppa Pig an lo en ta. Peppa Pig te character te an thil tih te an hriat ve chuan Peppa Pig khan chuti chuan a ti tiraw chutiang chuan ti ve ang tih khan thil tangkai atang khan hman chu hman theih tho. Amaherawh chu ih nu leh pa ten enpui zel se nu leh pa te telin tih kha a pawimawh em em. Virtual autism hi insiam chawp a ni ang chiahin inven theih a ni a. A lo insiam tawh a nih chuan mithiam pan hma a ngai thung a, enkawl lova awm kha a pawina tizualtu a ni thei. Virtual autism an nei em tih chu engtin nge kan hriat ang tih te pawh hi man fuh a tul bawk. A hmasa berah chuan kan sawi tho thin social communication bawk ah khanin mihring midang te nena inbiak ho a nun ho na khan a chhan chu screen an en chuan hetah khan an rilru awm char char a, mihring dang te che vel thil an environment a thil thleng hrim hrim khan a tibuai pha lo hrim hrim ta a ni. Ih thil a lo tla ri rawp a ni maw an bula miten an lo bia a ni maw maw khatiang khan social communication issues kha A awm tel ngei ngei screen a tam a khatiang ang screen chhiat pui tur chi ah chuan kha kha a langsar ber chu keimahn ka tih chu environmental awareness kha a awm lo an bula midang te kha enga tan man ti lo a chhan chu screen an en chuan tiraw screen chu ri reng ta chuan an duh hunah an en a. An duh loh, an an peih loh hunah thil dang an tihsan a, amaherawhchu screen kha a lo ri char, a lo rak ve vel mai mai a ni. Khatiang chiah khan an bula mite tawng te, thawm te, thil thleng kha an lo rak ve vel mai mai. Khatiang kha inhriat thiam thei mai ang, naupang te khatiang an lo awm a nih chuan. Nu leh pa tam tak hi ih enge rawn pan hlauhin awm ve thin a maw autism symptoms a neiin kan hria a mahsengin ih an tia hlauh kha awm ve thei a ni. Amaherawhchu thil reng rengah chuan hemi ah tak hianin early intervention an ti thin a enkawl hma khan naupangah phei chuan nichina kan sawi tawh ang khan keimah ah pawh nia kum hnih an tlin hma atanga kan enkawl te phei hi chu hmasawnna hi chak lutuk. Kum thum an tlin hma mite chak khan a, kum a tam poh leh khan hmasawnna kha a muang telh telh thin sia. Chuvang chuan a rang thei ang ber a, an enkawlna an rawn dawn maw, enkawl thei an pan kha a hlu em em a. Tin, autism chungchangah pawh ni se, virtual autism chungchang pawh ni se, tun thla hi autism awareness month a ni hrim hrim a, autism kha kan sawi hnem a. Ih thil reng reng chu an sawi thin angin when we know better we do better an tia kan hriat chian poh leh A enkawlna chungchangah ni maw kan thil tiah khan kan ti tha thin a, enge harsatna dang natna dang te pawh ngaihtuah ta ila covid 19 ang te tin HIV te thleng pawh nia kan la hriat chian hma a an ṭih bai awm ang em em khan kan hriat chian hnuah chuan enkawl dan te tih dan tur te kan hriat hnuah chuan khatiang em em a hlauhawm leh ṭih bai awm kha an lo ni lo thin a chuvang chuanin Kan faten emaw kan nauten khatiang harsatna an nei nih chuan a rang thei ang bera hre chiang tura mithiam pan kha a pawimawh lutuk. A enkawl kawngah hian therapy a tangkai em em. Virtual autism leh autism pangngai pawh ni se, therapy session hian naupangte development a dik lama a her tir thei bakah nu leh pa ten enkawl dan tur an hriat chian thei phah zawk a. Nu leh pa ten enkawl dan tur an hriat chian thei pha zawk a. Hei hi kan tarlan tak naupang kum limi case number one in therapy a nei atangin a lang chiang hle. Kum li a nih ang velah ka hnen an rawn kal a, kan han in enkawl tan a. Amaherawhchu therapy te kan han inpek chuanin ih an thluak a enge tha vek pangngai vek na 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 kha chu session hnih thum atang hmasawnna kha a hmuh theih nghal a, khatiang case kha tam tak a awm a, ih an nu leh pa te chuanin an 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 awm dan ten han en a, autism a nih kan ring a, autism a ang kan ti a, an rawn tih te pawh an ni ve thin a, amah erawh chu an mamawh ang tak therapy te kan han pek a, enkawlna an han dawn kha chuanin session hnih vawi thum Ang velah kha chuan an nutur hma kan sawn lutuk an ti tan nghal tawh a, amah erawh chu naupang zawng zawng hi an inang lo vek a, an hmasawn chak dan te inang lo vek a, pakhat hmasawn chak viau vang khan pakhat kha chuan thla tel a lo ngai mai thei a, maw amaherawh chu kha kha kan case hmuh ah chuan chutiang pawh chu a tam mai. Hmasawn tih ah khan maw engtin nge hmasawn? Hmasawn dan chu ih a hma chuanin tawng chungchangah A hmasa berah chuan ti tai la, a duh te dil a, a duh lo te sawi thiam ta tawh ta aw ai han tih ringawt ang chi te maw. Tin pakhatah chuanin biakinah mi ningkhawng hriat miah loh tal tawp ang chi biakinah ni maw puipunna chhungte tan pawh zahthlak enkawl harsa an tih lutuk thin ang kha therapy te an han kal hnuah an mamawh ang tak therapy te an han kal hnuah hi chuanin Ih, an zia ve tawh tuk thut hun an thu a, heta kal tur an tih hunah an kal thiam tawh a, an nu ten ngawih tur, thut mai mai tur an tih hunah an hre thiam tawh a, tlan kual a, ih, tal pawp pawp ang mi ningkhawng reng reng ngaihven lo ang kha an ni tawh lo thin. Virtual autism hi ngaihsak hlawh lutuk lova kan naupangte run mek tu niin zirtirna lama tan lak a tul ang chiahin a enkawlna lamah pawh chona a awm mek bawk a ni. Hetiang ang naupang harsatna leh autism bikah phei chuanin a professional hi pakhat chauhin a enkawl thei an ni lo a, a chhan chu an harsatna hi tam tak a nih vang hian ih tawng lam harsatna neih nasat em thin vangin speech therapist a ngai a, sensory issues an neih nasat avangin occupational therapist an ngai a, kham kha an enkawlna ah a pawimawh em em a, tin psychologist an pawimawh em em a, pediatrician an pawimawh em em a, special educator an pawimawh em em a. Team angin a treatment pawh hi dawn an ngai a ni. Pakhat chauh atang khanin hei an mamawh ang zawng zawng khan dawng thei lo a ni. Chuan ih Mizoramah hian Child Guidance Centre Laipuitlang khi khitah khianin ih a thlawnin chutiang zawng zawng professional ho chuan an enkawl a, an thutchilhna hmun a awm a. Chu chauh chu awm a, an han. Rush em em khawp a, ih slot khi chan khi har lutuk a chhan chu Mizoram pumina khitiang ang set up sorkarina a neih pakhat awm chhun ang vel a ni sia. Chumi chu a rate chu chu autism bakah chu chumi ah tak chuan ania screen time a kan inven theih zawk virtual autism a kan lo inven a ngaih nasat zia. Mizoram a enkawlna sorkar anga kan neih pawh ih Chumi CGC chauh chu a nih vang khanin a indaih lo em em a, sorkar pawh hianin ih tiang anga harsatna nei hi an tam kan tam lutuk a ni tih hi ih rawn ngaihven deuh se, hre deuh se a pawimawh khawp mai a nih loh chuan kan naupang te hi ih keini private a practice ho ngawt rawn pan thei lo hi a tam zawk hi an ni dawn sia ih chuvang chuan kan naupang te hi kan Hma hun tur an ni sia, khami ah khanin a enkawlna chungchang a ni maw hetiangah pawh hian sorkar pawh hian ngaihven deuhin hma la se chu a duhawm khawp mai. Phone hi ruihhlo chi khat a ni e tiin Apple ceo Tim Cook chuan a lo sawi daih tawh a. A ngawl vei theih a ni a, an rilru leh taksa insiam mek naupangah ngat phei chuan chin tawk neih tir a tul lehzual tihna a nih chu. Nia, zir chianna a a lan dan chuan screen exposure, screen kan tih hianin serotonin leh oxytocin kan tih kan thluak a enge Mizo tawng nuam kan tihna aniang chu khami hlimna ih chemical kha 200 to 300 percent a tamin min pe thei a ni. Chuvang chuan a addictive dan tur zia chu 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 naupang pawh khan khatiang a nih vang khan a addict lo thei lo a, a chhan chu khami kha a level a nih vang khan maw. Chuanin ih a tlangpui thuin lo chhuhsakin phone kha lo dah bo pawh ni ula ih withdrawal ang deuh kha chu a awm ve thin, withdrawal kha a awm thin a. Amaherawhchu lawmawm deuh chu naupangah hianin eng nge an insiam rem theihna chance hi la san em vang hian ih a tam berah kar khat atanga kar hnih chhung bak hi khatiang withdraw symptoms kha a awm lo thin a ni. Chu chumi withdrawal symptoms a kan sawi theih chu an suak pak a, an sual a, ṭah a, khatianga hei lungawi theih loh kha aniang chu khami kha a nia. Amaherawhchu an kum a naupan poh leh khami an insiam theihna that theihna chance pawh kha a sang tho. Virtual Autism tih tawngkam phuah chhuaktu khan Stop Virtual Autism Movement a kalpui a. He danglamna hi ven theih, enkawl hma phei chuan enkawl dam theih a ni a. Kan faten phone an bih hian an thanlenna kawng thlengin a nghawng thei tih hria a. Virtual Autism thleng lo tura tan lak leh inzirtir hi kan mawhphurhna pakhat zinga mi a ni ta tihna a nih chu. Chuan a tawp ber a, fiah deuh a, chiang deuh a ka sawi duh chu nu leh pa zawng zawng te hi an fate tan theihtawp an chhuah vek a, an fate tan nu leh pa, an nu leh pa te theuh hi an fate tana a tha ber an ni vek tih hi chiang deuhin ka sawi duh a, thil te kan han sawi a, thil te ah tam tak kan han sawi luam thin nain a tha ber duh tu chu an nu te an pa te an ni tih kha ka sawi fiah duh a tin ih tuna screen chungchang kan han sawi pawh hi ih chiang sa rengah chuan tam tak lo ti mek te lo ti sual tawh a emaw an fate tawng leh harsatna dang dang a thlen theih an fate chunga thleng mek an awm. ngei ngei dawn tih kha hriat sa a ni a mahse chutah chuan nu leh pa te pawn tling lo emaw tisual a pawi lutuk anga in ngai lo khan tun chinah chuan kan hriat tawh chinah chuan a tha ber leh a pui thei tu hnena pana in enkawlna kan puih theih dan in zawn chhuah kha a pawimawh em em tih kha ka sawi lan tum a nia chuan ahh chu bakah chuan fimkhur ngai deuh chu. Ni chinah khan an kum kum khat an pelh tawh a maw kum hnih an tlin hma a tawng lama hnufualna a awm tawh kha chuan in enkawlna zawn tur tih kha ka sawi a kha kha chiang deuh a ka sawi leh duh bawk chu naupang kan nih lai kum hnih kan pelh lai te kum thum kan nih dawn chhoh te tawng lama kan than nasat dan hi mihring kan than nasat zia hi ih sawi fiah ngaihna pawh awm lo khawp hian kan chhang nasa a chumi chhan hun lai pawha an tawng a an hnufual tawh kha chuan kawng tam takin an an len hnu thlengah khanin nghawng kha nei thin sia chuvang chuan kum ah a tawng har ih an eng nge kan naupang naupang tu emawni kha umm kum a kum mil khan tawng a thiam tawh lo a khatiangah khan tute mahin ih tute mah kha tute mah khanin a tawng har chi nih kha ngaihthat lohna tur a awm lo lo intih tawp hi. Chin lo a tha, a chhan chu tawng chu autism kher ni lo, screen time vang kher ni lo in disorder hrang hrang problems hrang hrang ah an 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 taksa awm dan avang a ni thei a, an thluak vang a ni thei a, chhan hrang hrang vang khanin tawng lama harsatna kha a awm thei a, khami kha a hma thei ang bera in enkawl a kan inpuih theih tur kha chumi chu kan pan a, chumi chuan chuti chuan a ti a, ngaihṭha deuhin awm rawh u, a tawng ve mai ang a ti a, lo tih kha kan awm thin a, naupang ina puihna leh enkawlna hma thei ang bera a dawn tur dawn tir lo tu nih kha tuman ti lo ang u tih kha ka kan inngen duh a. Tin, hemi video hemi ih tun tuma kan thil rawn tih ina a tum ber pakhat chu tawng lama harsatna neih hi enkawl thei a ni tih kha kan rawn sawi lan tum a ni a. Ih tin. Autism chauh pawh a ni lo a, kum mila tawng thiam loh kha a chhan hrang hrang kha a awm theih avang te tin chu mai pawh a ni lo, tawng chungchangah hrim hrim aw chungchangah te khatianga harsatna nei reng reng ih eng nge surgery an tawh hnu te emaw eng emawni an tawn hnua aw bawm that tawh lo a aw bo daih te aw chhuak thei tawh lo te mahnia tuar tawp loin khang te kha enkawl thei a ni a tin dang awk te thu lam fiah loh nei hei tehkhin nan Ar han tih tur ai aia ar han ti tlat a, hrehawm ti deuh a awm te khan awm a, khang kha pui theitu cheu an awm, thil enkawl harsa lutuk pawh ni lo tih inhrilh hriat nan kan hmang bawk ni se. Tin, naupang in enkawl dan te pawh hi sawi vak a chak awm a, mahse ngin hun hi hei tunah pawh hemi video pawh i lo thui tawh lutuk a, ih naupang tin te hi ih in enkawl dan tih ah khanin An dinhmun a zir khan enkawlna kha a hrang zel kha a ngaih si vang khanin consultation va tih hi a pawimawh em em tih kha ka sawi chiang duh a, speech and language pathologist te hnena evaluation va tih kha a pawimawh lutuk a, chu chu keimah kher ka nih a ngai lo a, hmun hrang hrangah an an awm ve an awm kan awm ve nual tawh a, khatiang panna chang hriat kha a finthlak em em a, stroke hnua tawng thei ta lo te kum upa lam pawh ni se khatiang ho zawng zawng te pawh kha in enkawl thei a ni ei leh ina harsatna nei thil thial thil seh thil lem chungchanga harsatna nei te kha tuar tawp loin ih a enkawl thiam a enkawl thei an awm tih inhrilh hriat nan kan hmang ni tel nghal se ah tin kan tum ber chu tuna lo ngaithla zawng zawng hian. Hemi lo hre tawh zawng zawng hian a mamawh te kan hrilh hriat ve khan kan puihna a nia chu chu kan tih tur theuh a ni tih kha hre bawk ila chuan ih tu emaw ber chu kan pui a kan inven dan kawngah te pawh ni se kan fin phah ngei ih kha kha kan duh ber kha a ni tih kha ka sawi chiang a ni ka lawm e.